Thian duh tak teh u, unau khawngaihthlak episode 7 ah chuan kan lo let leh ta e. Kan channel te min lo ngaihhlut sak thin a, kan lawm em em a, khawngaih takah a tam thei ang ber min lo share sak turin kan ngen nawn mawlh mawlh a che u. Kan exam zauh tawh bawk a, vawiin atang phei chuan regular takin kan lo dah thei tawh dawn a, khawngaih taka min lo en sak thin turin kan ngen a che u. Nangni hi kan tan chuan in pawimawh em em a, khawngaih taka a tam thei ang ber min lo share sak turin kan ngen che u a, chuan khawngaih takin min lo subscribe, like, share leh in duhzawng te comment lamah khan in lo sawi ang a, tih dik loh palh emaw sawi dik loh palh emaw kan nei anih chuan min lo hrilh hreh lo ula, kha kha kan lo en zel dawn a ni. Unau khawngaihthlak episode 7. Dini pawh chu a va lo haw har ve mawle. Aw hello, Zama enge ni ta? Aw, ka lo call mai mai che, ka lo leng dawn a. Aw, lo leng rawh, lo leng rawh. Hei, Dini pawh a lo la haw lo va, a lo haw tep ang. Aw le. Umm, a ni phawt aw. Aw le, a ni leh le. U, ka lo haw tawh nia! E, Dinte, i van rei em em ve, i leng kawi em ni, enga ti nge a? Leng kawi lo ve, Api in thawmhnaw thar te, thei te min lei pui a. Mahse, Api chu sawtah ka kal lawk a ngai a tia a kal leh nghal daih a. Awle, a tha hle mai. Mahse, Dinte, ni dangah chuan khawiah emaw i kal dawn a nih chuan min lo call ngei ngei zel rawh aw. Ka lo mang an tep alawm. Awle a u. E kha in awm maw? Nangni unau chu in lo va hlim ve mawle hahaha. Ni e, hei kan lo hlim khawp mai. Au zam lo thu ve rawh. Aw, in in lo len lohna pawh a rei tawh lo mawle hahaha. Ni e, i lo len kha tawh khawp mai. Lo leng lo leng thin rawh. I lo len hi chuan Dini nen pawh hian kan hlim thin khawp asin. Ni e Alzan, lo leng chiah rawh aw. I lo len hi chuan a nuam thei e. U, tikhan lo inkawm rawh u. Ka va inthlak dawn nia aw. Awle Dini. Khaw hetah lo thu ve rawh. Ai hauh lutuk. Ho hle lem. Umm ah umm ah umm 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 ah umm naktukah hian umm umm umm. Umm mahse tinge khatia i chung bah deuh luai a. Rini naktukah hian leng chhuak ila aw chu chu thil thil hrilh tur pawimawh ve deuh chu ka nei a naktukah ka hrilh aw aw naktukah hian leng chhuak ila. A nia mahse naktukah lo leng chhuak ta pawh ni ila eng nge kan tih ang thil pawimawh deuh chu tunah i sawi mai thei lo vem ni. Aw tuna sawi mai chi pawh a ni lo. Naktukah chuan ahh umm aww eng nge kan tih ang maw ahh in date ila ka ti deuh a kan in date pah ang a tiraw i pawm em ahh. Ahh aw ni e umm len chhuah te pawh kha ta lawm. Umm, kan leng chhuak dawn nia. Len chhuah te pawh kha ta len ve te pawh nuam alawm. Umm, kan leng dawn nia. I duh chu ka lawm hle mai. Len te pawh nuam dawn lawm chu. Ka i tak min sawm a ka lawm alawm. A nih chuan ka haw tawh dawn a nia aw, hei a tlai tawh ropui si. Aw awle, kut thleng chu ka thlang che. Aw ngai chuan hle nem. Aw rinni chu aw min len chhuah pui duh ka rin loh nen nen min len chhuah pui duh a ka lawm hle mai aw a awm e rinni te chu mi fel tak kha a ni miau a ka duh lutuk a nih hi a fel em a ni ka duh thu hi ka nu leh pa te pawh hrilh an ngai ang. A ruk a duh ringawt chu nih loh hi. Mampuia pawh chu a va lo haw har ve mawle. He pa reu reu hi lo bo te hi nia ve. Chaw ei a hun tep tawh sia a lo la haw bawk si lo va. Kan call chhin ang e. Aw hello nu. E mama, khawiah nge i awm a? I lo haw tep tawh em? Hei, chaw ei a hun tawh sia i lo la haw bawk si lo va. Kan lo nghak reng che nia aw. Aw nu, hei ka lo thleng tep e. Aw, lo haw vat vat rawh aw. Hei, i pa ril te pawh a ṭam dawn tawh. Ei vat vat a ngai dawn. Lo haw thuai ang che. Aw le ka nu. Kan fapa hi zawng a fel em a ni. Oi, ka kawng te hi va han na tak. Zu dam theih kha phone leh ngai dawn nih hi. Zar engzat nge ni tawh aw. Mama pawh chu va lo thleng har ve mawle. Nghak char char mai ang, a lo thleng leh tep tho ang. Tunlai ka chau thin bawk a, mama lo thlen hma chu kan lo in yoga an ti maw ni ang e. Oi oi oi, a na lutuk a na lutuk, pa a, pa a, oi ka hre thei bawk si lo, oi na lutuk, oi ka lu hi tinge awm na lutuk. Oi ka nu, engati nge khati khan i awm tak mai? Oi oi Puite, ka duh dawn awm fuk a ni lo, oi ka in yoga a, heti hian ka tlu ni hi damdawi na mi hria rawh, oi na lutuk, oi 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 ka car full nge, oi engtin nge ka awm, oi na lutuk engtin nge ka tih dawn? Aw le nu, ambulance kan call nghal ange. Aw hello, Aw aw hei hetah hian ka nu hi a in yoga a a in yoga sual a hei engtin nge maw awm ni aw a car full a a lu hi sawh deuh bawk a nih hi awle awle aw lo thleng vat rawh u. Oi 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 thlen vat a ngai lo rawn thlawk rawh se. Awle awle aw awle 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 nu ka call zo chiah e aw hrim hrim in i va nat hmel ve. Oi. A enga ti nge mawni i lo in yoga reng reng. I nuih za thlawk tawp. Aw ka len lawk hlanin lo in yoga mawle. Teh khai zawn teh ang hei a na anih hi. Mu zia deuh tawh em? Aw ka zia mai ang. Oi ka lo iang a khelh khelh a ni. Tha in tha maw? Aw hei kan zia ve zel e. Oi nang pawh chu nga ti nge leu nua mai. Nangmah bang i hria i rit lutuk a ka tlu sual mawle. Doctor kawngaihin. Ka nu kan chhuak thei tep ang. Aw ni Bawihte. Aw hello Rini. Aw Zama i nu damdawi lah a awm em ni? Aw nimin tlai ka haw kha a lo iniaga a tlu alawm mawle. Aw a va pawi ve aw. Ah lo kal ka duh viau na chu hei Dini hi a nuam sam vak lo va. Aw a ngawi chuang hleinem hei keini pawh kan chhuak tep alawm. Aw a ni chu ka inthiam lo khawp mai. Ah inthiam lohna tur a awm hleinem. Aw a ni phawt aw. Aw a ni leh le. Mama tunge a? Aw Rini kha mawle. E ni maw kha. E vawiin a inchhuak thei dawn ni chu. Aw le kan lawm e aw. Ni e, lawm tur i ni. Nu kan chhuak thei dawn ni chu aw. Aw le mama. Oi dawr chu a va hnawk ve aw umm kan ti fai char char ang e Oi, kawng a va kham duh ve. Umm, a fai thawkhat hi. Umm, min puitu tur hi chu ruai ngai dawn a nih hi. In awm em? Aw, awm e. Mama, eng nge ni ta? Engtin nge ka puih thei ang che aw? Hei hi Dini te dawr tawh, Dini u i ni tawh. Aw ni e, engtin nge Dini chu i hriat a? Dini te nen hian school kan kal ho thin a, a fel thei thin asin aw. Nangmah hi a sawi thin che a, hei Anu nen hian kan sam vel te hi siam kan duh a, nangmah kan lo pan che a nih hi. E a ni maw? I va fel ve min lo pan a, lo lut ta che u helamah hian. Ka lawm e. Hei, ka fapa te hian in fel zia leh makeup te in thiam zia ringawt hi min hrilh a, chulai dawrah sawn um kan tum tawh a, mahse nangmahni kher a ti bawk si cheu a, kan lo pan tawp mai che u nih hi. E, a ni maw? Mama, i va fel ve, keimahni min lo pan char char ru aw. Awle, makeup artist ah chuan maw nangmahni hi ka duh ber che u. Awle, he lamah hian lo thu rauh aw, in chau lutuk ange. Awle, engtianga siam nge in duh ang? Kei chu lu min han suk phawt mai la. Kei chu maw, a ki hi tih kir leh zual ka duh aw. Awle. Awle, ka zo ta e. Engzam an tu nge ni ang? Cheng sang hnih ni mai rawh se aw. In van ti tlawm em em. Ni e, in ti tlawm hle mai. Ka thiante ka rawn hrilh zel ang. Ka thiante hianin khawi laiah nge nalh taka an tih thin tih te hi min zawt thin a, nang hian i lo ti nalh a nih hi. Nang hi kan lo dawr ziah ang che. Ni e, in lo hrilh phung zel dawn nia, kan lawm lutuk a nia aw. Mama pawh a fel hle mai, min lo dawr a, i nu rawn hruai zel rawh aw, hmun danga kal dawn chuan duh miah suh aw. Awle. Awle anih chuan kan kal phawt ang aw. Awle. Bye bye aw. Bye bye le, tluang deuhin in haw dawn nia, mangtha u le. Mangtha le. An fel hle mai. Aw hello Zama, enge ni ta? Aw dawrah ka lo awm a. E cafe ah i lo awm tawh maw? Aw awle, ka lo kal nghal ang aw. Umm, aw min nghak rei tawh awm aw, ka lo kal ang. A nih ka dah phawt aw. Awi a nuam dawn e. Ka lo tlai viau em? Tlai lo ve, zan ah pawh lo kal a, ka nghak peih reng che lawm. I uang peih e. Anih chuan enge i ei duh ang? Ahh, burger kha ni mai. Thil man to tak chah ta che, ka lei chak vek dawn che lawm. A man to ai chuan a tui leh tui lovah khan aw niang. A dik ngawt mai, nang nge nge i fing thin e. Kha ti daih mai sin. Eh, insual lutuk lo tur aw. Rini, umm. Aw, enge ni ta? Aw, umm, thil hrilh duh che ka nei a. Aw, enge ni sawi la? Aw, umm, aw, umm, ka hrilh tawp dawn che a, a awm ang lo i ti maithei a mahse. Umm sawi lo hian ka awm thei tawh lo a ni. Aw enge ni ta? Ka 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 duh che. Enga? Aw aw umm theihnghilh rawh aw min duh lo te chu ka ring reng alawm min duh dawn lo aw min hriat thiam a pawimawh loh engah mah ngai suh ka sawi ve mai mai ang ah ngai rawh theihnghilh rawh aw mahse thian tal ni ang khawngaih takin theihnghilh rawh aw ka sawi lo ang ah ngai mai rawh. Kei pawn ka duh che lawm. Engmaw i ti tak tak a mi? Ka ti tak tak lo i ring tihna ni deuh a ni maw? Aw aw awi ni lo ve a mak em a min duh ve maw? Aw ka ti tak tak e. Ka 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 lawm e ka lawm e sawi ngaihna pawh ka hre lo nangin min duh maw? Ka nuih chuan lengkual ila. Umm ka lela. Heti lai hmun chu nuam i ti em? Aw ti lutuk, thawk pawh nuam hle mai. Oi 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 le Tawpa nen sawn an inngaizawng em ni? Oi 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 a ngam pa hle mai. Ui ui ha ka bialpa in phatsan a, nuam deuhin a awm awm bik lo i mai a. Chawh dawn e. Oi na lutuk. I tha em i tha em. Oi kha chu sang i ni lawm ni. Na lutuk damdawi lah min hruai rawh u. Awle awle awle. Nuam i la rin mawi ah hianin maw oi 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 ka tha chung chuang daih zawk i biak pah hi maw ka ta anih hi la rin mawi la rin mawi i biak pah hi ka ta. Sawi i nei em ni aw. Aw nei teh reng mai a na lutuk tlat. Chu vat vat ang. Ka nu hausa, ka nu tawn tawraw, ka nu inneitu, ka nu mi hausa, rangkachak ka luan nu. Aw ka bawihte, ka rangkachak dar no nu enge ni bawihte i lo haw law. Aw nu keini mi hausa ni lo, i fanu mi hausa, i fanu mi hausa fanu hi maw ka lo haw a. Chu chu lawm kan hausa inneitu kan nih hi. Apuina! Oi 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 engemaw tih ruk a nei leh chiang mai he mite awm dawn hi. Nu i maw Lalrinmawiin awm lutuk rin in awm hi maw he nu teh hian bialpa mi hausa lutuk kha nei nih chu mahse umm an leh chhuah dun lai tak khan ka va na der palh ta ni chu maw chuan umm a bialpa hi ka ta tur tih pawh hi hre si lo va haha nuih za thlak khawp mai a va han chawh dawn tak em nat der te chah der te hi chu maw nuam lutuk haha ehe a van nasa em em Bawihte ka buai duat lungngai suh la rimawi thil rin ui la rimawi tih pawh hi ka ning tawh aw e he nu thil hi maw Bawihte Tha thei ang ber te hi ka hralh fai vek a maw chuan umm pawisa pawh kan ngah tawh khawp mai mahse a vai deuh tawh hian lak kan ngai si a he mite hi ui na tur hi ni ru ngawt mai a ni hahaha tunah phei chuan a pawisa hi ka la hnem lutuk a a bo tih pawh a hre chuang lo ka dam lo ka tia ka na chumi chu ngai chumi ka ti char char a tunah hian maw bawihte nuai te chu sawi loh awi awi awi. Hman sen loh kan nei tawh nia aw. Awi an van sual em em. Awi ka ti ri. Tuna kan hriat kha engzat nge hriat maw i lo hre vek tiraw? Aw hre vek e. Ka pi rini inti dan zawng zawng hi ka hrilh dawn a ni. Tunah hian ka hrilh dawn. In lo sual hle mai maw aw kan hria ang. Nang nu kha aw le a tha e. Tunge a awih zawk chu kan hria ang chu? Han au ta che. Ni e, tunge rin chu kan hre dawn alawm. Nu Sangi enga tinge enge in awm sia? Ka rin duat lai. Ka fanu tak tak angin ka en che a. Mahse ka chhuah a ngai dawn ta a ni. Ka nu enge awm sia? He nu hian in maw i din pawh a ni lo va. Hei ni thil na hi in la vek ang a ti a. Chuan in maw pawh i pawisa hi la teuh a ni. Chu chu i awih loh chuan a pindan hi en thei ang. Ni lo nge awm sia? Duheh lutuk. Chuti ringawt chuan te hi kan puh thei lovang. Ka lo hre chiang tawh a, chuvang chuan a pindan chu en phawt ang. Nia ka pi en rawh u, a chiang vek mai ang. Nang hi ka lo ring ve em em thin che a, chuti chung chuan ka pawisa te lak i tum a maw? Te i pawisa kha chu pawi ka ti a ni lo, mahse ka nu leh ka unau nu tak ngial pawh i zuah lo va maw? Chhuak nghal ang che, i thil nei zawng zawng ah la chhuak ang che. Khawngaih takin min ring leh rawh, khawngaih takin i maw? Ka ni lo, ka ni lo, i i nu leh i unau te hi min tha ti lo, khawngaih takin chhuak rawh, chhuak nghal rawh. Rini, ka chhuak thei mai ang, mahse inngaihtuah la, chuan i nu hrawn leh unau nu hi chik ang che. Min zawh duh i nei thin a nih chuan i tan ka inhawng reng e. Chutiang i insawi fel a kan mamawh lo, chhuak rawh, chhuak rawh. Ka kal ang. U, eng nge ni ta, nga ti nge? Te, pawi ka ti hle mai, mahse te kha ka hnawt chhuak a ni. A chhan chu maw, kan tan tha tur a ni. Ka ti nge hnawt chhuah? Au te kha mi chhia ni lo, mi tha ni kha. Au i chhuah lutuk ka hua che. Au ka hua lutuk che. Dini hrethiam hram hram rawh. Hua che. Au te! Au te! Au te! Rini i chhuah tir a nih kha. Keini hi chhuak ila a fel vek mai tur. Ka chhuah tir kha tha zawk daih lawn. Kan tan leh in tan tha tur a ni. Chuan ka nu Sangi vawi khat mah chhuah lampang ngaihtuah tawh sung cheu. Hei hi in in ve tho a nih hi. Kan cheng ho vek tur a ni. Ka lawm e Rini. Khawvel hi chu nuam ka nu. Nuam lutuk alawm. Kha mi ka sual zia kha. Rin min hlawh chhuah phah maw? Rini leh Dini ka va lei nat tak em e aw. A nu hrawn leh sang i sual zia zawng an hre si lo. A awm tho ve. An at hle em a ni. A nu hrawn leh sang hi he mi tiang em em a mi sual hi ka la hmu ngai lo asin. Rini, engtik ni ah emaw chuan i la hre chhuak ve ang tih ka ring tlat a ni. A va pawi tak em! Hnamte u khati zawng kha unau ka ngaihthlak episode 7 atan chuan lo ni leh ta phawt se la. Khawngaih taka a tam thei ang ber min lo share sak turin kan ngen mawlh mawlh a che u. Mangtha vek ule.